Popia nen kan han inkawm leh dawn a, hei vawi engemaw zat kan inkawm tawh hlawk pui tak tak te in lo awm a. WhatsApp message ah te pawh e Poppy kha rawn kawm leh rawh tih te pawhin rawn awm nual a lawmawm ka ti a. Tichuan ani pawh a inpe em em mai a Pathianin a hmang a a ropui ka ti a. Ngaithlatu te pawn a inlo hlawkpui zel hi ka beisei tak zet zet a. Tichuan amah hi Pathian mi a ni a, Pathianin a hruai nasa em em mai a, thu leh hla te pawh midang tana malsawmna a lo nih zel kha ka duh em em a ni. Chumi hma chuan he channel hi like, subscribe, comment, share kha min lo tih uar sak leh ta ula, a tam thei ang ber kha a lo ti turin kan ngen tak zet zet che u a ni. Awle pu Opi chibai le. Awle chibai le. Aw e. Han tan nghal mawlh mawlh mai la. Awle. Zanin chu ah i hun kal tawh lampang te khang te pawh kha kan han thlir kir ang a Zoram ringtu nun chungchang te leh Zoram in a kan mamawh em em nia i hriat te Tin, kelkang hun lai leh tun hun thleng maia Zoram ringtu tena kan mamawh nia i hriat te kha han ngaithla chho dawn ila. Awle. Tawngtaina ka nei hmasa nge. Aw Pathian nang lal ber i ni, kan rilru min en thin. Engkim kan ruat hi nangmahin i hmu reng thin a ni. Zarinah hian i khawngaihna vang chauhin nung damin Lalpa kan la awm a, nunphung pangngai min la zawh tir thei a. Damdawiin chi hrang hrang a inhawng hiau huau a, chutianga natna vanga lut lova kan awm theihna te, mangan khabar leh lusun mittui nena kan awm lohna chhan te, buai mangan harsatna vang leh hmelma Setana avanga buai rum rumna kan tawh lohna zawng zawng te, Tin, piang sual lo ringawt pawh a min siam avang te hian lawm chu sawi sen loh kan ba tih kan hriatin lawmthu kan sawi a, i hming fakin awm rawh se. Amen. Zainah hian kan Pathian ropui a hahdam zawngin i chhiar hlawhtling lo ber I ngaihdam chawp mai mai kal tlangin Zoram thlarau lam mar te kan dek ang a, thlarau lama nun ngui leh chau leh beidawng leh banul thla leh khup zawih te tan thlarau lama sawtna leh inlenlehna darthlalang tha tak a lo nih theihna turin i hming ropui nan van min sawmsak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen. Khatia thlarauva kan pian ve atang khan Sangati 88 February thla atang khan he Bethel Evangelical Team mihreng hneng te te inhlawm khawm Pathian chakna avang chauhin Zoram dung leh vang leh Zoram pawn ah Lalpan chanchin tha thehdarh hna keini Misual ngaihdam chawp te, misual te hnen thleng phak chanchin tha tlawmna nun tih thupuia hmangtu te min han hruai a, kan pu ber chunglam Jerusalem tual nuama min hawlsan tawh kha chuan kan team an lo chawl ta lo thei lo va. Amaherawh chu kum a lo kal zel a, Sani 13 a ka nu chatuan rama a haw hnu lawk khan Kelkangah Pathianin rin lo leh beisei loh takin awm vel leh irhfiak reh hlei thei lo hmangin min tir phei lui a, insit tak chungin ka phei a. Pathian hruaiin El Bethel laia Pathianin kawr min la hak tir ngai lo leh rawngbawlna min la ken tir ngai loh te Pathian khawngaihna avangin min an hak tir a, min an thawh tir ve nawk nawk a. Tichuan kum thum tal tawp Kelkang tlangah Pathianin min han hung ve a. Tichuan chumi hnu chuan e khami hma khan Synod Revival Team pakhatin OP Director kan nei tlat lo mai tlawm lo ngai mai teh min tia kum khat tha vel kan awm ve a, khaw hrang hrangah chhandamna camping te crusade te neiin Lalpan a hnathawh min entir a. Chumi hnu chuan Home Crusade a zawngin Lalpan min mal khalh ta a, Zoram hmun hrang hrangah tin Lalpan Kelkang atanga rawngbawlna kawr thar min hak tir takah kha chuan tawngtai rawngbawlna a bik hi Lalpan min pe na ta em em a, Pathian thusawi hi chu a ngei ngei serh a serh zing mai ang a nia, marawh chu Home Crusade bik hi keima hmuh dan leh ka rilrua ka sawi thin danah chuan Pulpit tlang rawngbawlna tun hma Lalpan min lo thawh tir lai ai khan a lo hahthlak hle mai tih hi ka hria a. Nilengin mi sumo kan chuang a, driver in ka pu khawngaihin tawngtaina hun hmang mai teh min tia kan hmang a, khang lai te ka ngaihtuah hian a hahthlak hi ka ti a, a chhan chu tawngtaina hun kan hmang zo a. Driver in dawr dap hla nileng deuh thawn min an play khum a, a duk dak lo pui pui Satan a lawm zawng khatiang leh chuanpui te ah a eng eng emaw an han chuanpui lo thei lo va, kei lah hi Pathian hian a ha zawng phur phur zawng hian min hruai tlat tawh si a, thlarau bo veina nen Tin, a Zoram boruak rit takin min delh reng karah khatiang sumo ni leng a han chuan hnu a, zan a zan a zana min chahtute khua an inbual fai a, chawl miah lo a. Pathian thu vawi hnih vawi thum te zan khatah kan sawi a, tawngtai beisei hrim hrim mihlim te Thlakiak tawh te, ram tul te, nung tawlh te, mahni ram phur, mahni chhungkaw phur, mahni nupui pasal phur, an kohhran phur, khawtlang phur khatiang mar chi hrang hrang a phu te kha tawngtai rawngbâwl sak te lo ngai a. A tichuan Pathianin Home Crusade a min hruai Dan hi vawiin thleng hian rawngbawlna kawngah chuan min la thawh tir thin a, mahse hei nangmah nena Pathian remruata kan inchhar hnu hi chuan phone kal tlanga online online ministry kan ti ve mai ang a, ah sap tawng thiam ho sap tawng te kan hawh ve mai ang e, khawvel a changkang tawh bawk a. Tihian phone hmangin Lalpan rawngbawlna kawng min hawn sak hlauh mai channel kal tlangin tin nangmah pawh hi kei chu ka mi zia hi mi tlang mi hrang ka nia ka nu leh mite pawh hian pu Opi hi chu mi a fak der ngai lo va mi a hau der ngai lo hau ngai chu hau pawp pawp mai a fak ngai chu fak mai a amah hi naupang ang mi tlang a nia min ti ang kha ka nia Lalpa ka fak duh che a I a chhan chu youtuber thenkhat pawh keini account an rawn beisei an awm a mahse an channel te khan view a chaw pawlh chaw tawrawi ang chi sum hmuh nana youtube siam an lo ni a khatiang kha chu ka awn lo va nang hi chu thlarau lam thil ngawr ngawr inthlur bing hi Lalpa mi telawm a ni lu pawh ka tia i ka lawm. Pathian pawn mal a sawm a, hmelma Setana mi rilru chhe tawpa pawn a thi kha a la bei min la bei zel ang, chu chu a hlutna a ni. Rawngbawlna ropui tak mi ngaihsan tak kan nei ang a, Setana'n thik thawmah min ngai miah si lo ang tih ka hlauh zawng tak mai nia. Khawi khawi emaw rawn kan bawl a, kan ri vut vut ang a, Kohhran min ruai min ngaisang a, Mic ten e hei speaker ropui pu a pi chuti khan ruai dawn tiin poster ah chuan tar ang a, Setana erawh chuan bei tlakah min ngai miah si lo ang tih ka hlauh zawng a ni. Tihian online rawngbawlna kei mihring lo ber Lalpana kum 30 dawn a lo thu ruk tawh i YouTube pulpit kal tlanga Lalpan kawng thar min rawn ruat sak te hi Kei leh Zoram ringtute zinga thlarau lo tuihalna chang hria leh Lal Isua Krista kei anga retheipuia vahvaihpui ngam Lalpana chhur chhuah phahna turah ka beisei a. I zanin chu a hahdam zawngin sawi ka duh a, ka tawng hnem deuh hlek a, tin tawngtai ngai te Lo kal lo kal te leh min rawn kawm duh te phone bakah an lawm deuh reng avang hian Lalpan min ti chak zawk hlauh a. Zanin chu thu chungin ti hian thlarau lam rawngbawlna thawk ila ka tia hahdam zawngin titi pah deuh hlek ni sela. I kan ram hi Speaker lar tak a hming ka sawi tawh lo mai a, mahni khan ka sawi tawh a, min rawn phone thin khan Unaupa kan ram hi i hmu chiang dawn si a, i phur hi a va rit dawn tehlul em? Tunah khan huap zo Bethel thlanga mi i la awm min tia aw ka tia ka tih lai khan a ni maw a tia ngaihtuah kal thui khawp mai a. Hnukul teuh hian kha speaker lar tak Synod Revival speaker pension tawh kha khan ka ram te pawh kha min rawn ralrin ve a. I zanah hian ka sawi hmasak duh chu Mizo hnam hi kan rilru nghet cherh chawrh thei lo tlat mai hi lungchhiat thlak ka tia. Khawvel thil pawh thlarau lam thil pawh ngaihthlak tur thar lo awm sela, kan han ngaithla a, kan han chhiar a, kan han sawi ho a. Reilote ah a va tha em, a ropui chuti kan tia kan duh tawk a, thil dang, Pathian thu dang, khawvel thil dang chanchin thar dang hi kan beng lehlam hian a nghak leh tlat mai chang leh ran mai a. He nichina Pathian tu ka ngaihthlak kha ngaihthlak nawn leh a thial nawn thial nawn leh nachang hria hi kan tlem a. Hei hi Principle rilru bul fuk kan neih loh vang a nia. Chhan chu kum 50 chhung leka lungbul thingbul be hrin thin kha Kristian ah kan inlet thup mai thei atang khan kan zia hi a nghet cherh chawrh lo a, hei vang hian kan ringtu nun pawh hi a tlawin a fip hlei thei lo ni hian ka hre thin. Chu chu ka hmuh dan a nia, khawvel thilah pawh a ni tho a, Pathian thu ah phei chuan ka ngaihtuah a, mi pawh min zawt fo hmanni khan Piangthar tlu leh piangthar da leh khawvel lama kir leh a rawngbawltute pawh Speaker Councillor thlengin kan awm reng mai te hi mak ka ti thin a. Chutih lai chuan kei mitling lo ber misual ber thin. Pathian khawihna avanga 88 kum atanga vawiin thlenga ka thinlunga Pathian chu a nun reng hian Mi ti buai a, mak, Pathian hi mak ka ti kei pawh hi mak ka inti thin. Lalpa, i thu keimah nung reng mai a, a va han hahthlak thin em e aw ka ti a. Khawlaia kan leng a, khawpuia te kan han zin a, mi chi hrang hrang tei sup sup karah thil tul kan ti ve a. A mi tam ber rilru suk thlek leh kan buaipui, kan ngaihhlut, kan sawi duh zawng, kan hla ngaihthlak duh zawng, kan ngaih ropui thinlung taka kan ngaihsan ber te ka ngaihtuah a. Kristian piangthar deuh vek tawh anga inchhal thei kan nih lai hian kan sawi duh zawng, phone a kan ngaihthlak duh zawng, kan mitina a hmuh duh zawng, a hmuhnawm tih zawng, kan eizawnna ah pawh Pathian thuawihna nen, Lalpa thihna nen, kan zin vei vahna ah pawh motor chuan hona kan sawi duh zawng te, Tin, tangka sum ngainatna ina min eina tial tial mai te hi hrehawm ka ti thin a ni. Pathian hruaina zarah ka fihlimna ram Pialrani engmawi min hruaina zarah ka dai chhuah vek tawh ram atangin ka rawn au thin, zailah pawh ka au leh dawn. Dai loh ram sawi chu hahthlak a. A sualin kan sual a, thu ngaithatu tan pawh malsawmna a tling lo a, sawitu tanah pawh hahthlak em em. Dai tawh ram atang chuan a fiah a, a chiang a, kan confi a, a eng thawl thlak, a hahdam bik. Lalpa Pathianin heti khawp hian Mizoram hi harhna runpui leh harhna tehna hmangin min duat a, mahse tunah hi chuan min duat sual ta. Harhna ina min hruai thlen a tum ram hi kan la thleng thei tlat lo va. Revivalism atanga Reformation, Transformation, harhna atanga insiam thatna, mahni nun din thar lehna, a Jakoba nun ram atangin kan sawi lawk anga Lusa khan vantirhkoh chhuk chho vei tawn sek Jakoba khan a hmuh zan khan van inhawng a hmu a. Khati khawpa Pathian inpuanna leh inlahna ropui dang si kha a hmasialna bum hmang a nihna dawt sawi a chakna kha a la reh aw zawng lo va. Enge Jakoba chuan a mamawh kan tih chuan Peniel Jakob lui thlen a ngai. Pathian chu a hmai hma ngei a hmu a. Pathian engah leh Pathian thil tih theihna hnuaiah a tlawm zawr zan a ngai. Bethel ah kha chuan a mi zial a ngai reng. Bethel ah kha chuan mihring hlui kawrin Jakob a kha a la tuam a. Jabok lui kamah erawh kha chuan khawa dawna a khel ruh pelh sawlh khawp a, thuthlung thar van tirhkoh kan ti ang e. Kei chu keimah na fiah tlat. Jakob-a khan Jabok lui a thlen hma zing ni a lo chhuah a, Peniel a pel lai chuan ni chhuakin a khel a rawn chhun a, Jakob-a chu ke bai ta tih kha. Khami hma zawng kha Jakob-a nun ram kha thuthlung hlui a ni a, Petera'n zankhua a Lal Isua thu lova len a den hlawhchhamna ram, a hahthlawnna ram thuthlung hlui. Mahni bei beia a rum a char a, Thlarau Thianghlim tel lo Krista ke bul atang ni lova mihring inpek chiamna leh thahnem ngaihna, kan pian kan felna leh theihna hmanga Pathian rawngbâwl ve chiamna hi hlawhchhamna ram, hahthlawnna ram, beidawnna mai a nih zia Jakob-a nunah, ka nunah a chiang thin. Helai tak hi Zoram ringtute hian i ngaihtuah thar leh ila, i zir thar leh teh ang u. A pawimawh em mai. Kan ram hi harhna hmangin a khawtlang, a kohhran pawh Thlarau Thianghlimin Jakob ang khan min khawih pelh san a, min buan hneh a, min bawhbeh a tum fo tawh. Mahse, Pathian bawhbeh theih loh khawpin kan la talpi thiam a. Thlarau Thianghlim ina a thunun thei lo leh Thlarau Thianghlim ina a kaihruai thei lo khawpin kan la tisa mi a, kan la Jakob tlat mai a. Hmingthar Israel-a Jakob-a'n a hmuh a hlawhchhuahna ram kha khawih pel sawlh a nih phawt loh chuan Hmingthar Pathian Lalfa'n a ni thei lo ang khan harhna inkel tlang tlangah a hma lam zawng Liantiang harhna, Nisapui harhna, Elbathel harhna, Kelkang hlimpui khatiang kha khatiang hmang khan kan ram leh kan lam hi Pathian Thlarauin min buan min buan thin a. Mahse, min buan hneh, a buan hneh te chu kan tlem em em mai hi a lungchhiat thlak in ti ve em le? Lalpa ka va lawm em? Zan in chu ka ngaihtuah ngai miah lo zawngin Thlarau Thianghlimin finna in min thuam a ka va lawm em? Lalpa ropui rawh se. Amen. Harhna hmangin Zoram ringtute Jakob ang khan min buan thin. A buan hneh. Thlarau Thianghlimin kan chapona, Thlarau Thianghlimin ve ropui kan intihna, Thlarau Thianghlimin mi zah ni kan chakna leh kan chapona, senior tawh kan tihna te, fel leh tha kan intihna, a la buan hneh sak lo hi kan la tam em em. A va han fiah em? Ka lawm lutuk. Tiang zawng hian Pathian thu ka la sawi ngai lo. Jakoba chu a bimalin kha zan mak takah khan Jabok lui kaiah zan khua in Lalpa vantirhkoh thuthlung thar vantirhkoh khan a buan a, khawvar hma khan a buan hle mai. Tuna thuchah sawi mek Lal Awpi an Lal Awmpuia hi chu Thlarau Thianghlim hian a va han buan hneh har teh lul em. Tirhkoh Paula kha chu vawi leh khatah Pathian engin van ropuina in Damaska khawdaiah a buan hneh nghal mai a, a tlawm nghal rawng rawng a. Lal Davida erawh chu mualphona leh sawichhiatna chi tin reng hmangin Lalpa Pathianin a buan hneh thei tawk a. A buan hneh hnuah Psalm 51 testimony thar a rawn au chhuahpui a, Ngaiteh khawlohna dinin ka awm a, kan insual inpai a, a tih kha. Tin, Psalm 70 pasarih te pawh hi ni. Pathian ka hre reng a, Pathian ka hre reng a ka buai thin. Ka kut hi zanah pawh ka la thla ngai lo a tih kha. Tap hnapa Lal Davida a au hla a nih kha. Zanah hian unau te u, Lalpa hmangaih te u, ringtu duhawm tak tak, thlarau a harh thar mek, thlarau a tui halna chang hre mek te u. Harhna hmangin buan hneh i ni tawh em? Aw Pia hi a chapona, a tlawm thei lohna, rawngbâwl rei tawh a intihna, khawvel ropuina leh mawina a thlir tui dek dekna hi Lalpa Thlarau hian a va han buan hneh har tehlul em? Kum 10 chuang fe aw piah hi chu buan a ngai. Mahse Pathian khawngaihna in min han khawih pelh sawlh ve meuh chuan awm vel te irhriak leh thei lo te, Ker tui leh ngal te thi zawih zawih khawp a, ke vung mar vek khawp a insah inhliamna te, miten an puak haw ramhnuai atang an puak haw an phurh haw ngai khawp a Pathian kut thlakna te, nakruh auh reng chunga Thana reng chunga Lalpana a khawih pelh sawlh ngai ka lo nihna kha. Tunah chuan Pathian thlawhna zarah Thlarau Thianghlim hruaiin mi ang loah Lalpan min siam ta a. Jakob-a kha Pathian Thlarau Thianghlimin Lalpa vantirhkohin an khawih pelh selh meuh, an khawih pelh sawlh meuh chuan Peniel atanga tho leh Krista engin Peniel atanga zingna chhuak eng a ti kha Krista a nih kha. Tho leh Krista thil tih theih nen Jakob-a khel ruh a rawn chhun khan Jakob-a kha a bai ta a, a pangngai ta lo va, ngai a awh leh tawh lo va. Dam chhunga ngai awh leh tawh lo Jakob-a Lalpan a lo siam ta a. Pathian chakna leh Thlarau Thianghlim thil tih theihna chauh rinchhan lo thei lovin mahni tana mi chak thin kha Lalpa tan mi chakah siam a lo ngai ta a. Lalpa Pathian an duh ang anga a hmana a hruai kawi thei a, chutah khatah kal rawh a tih zel thei a, buh la tu rawh ti a, chhiahhlawh nun kawngah Jakoba Lalpan a lo chhuan zawr Chiah khan Jakoba chu chak lovin a awm ta a, Jakoba kha Lalpan a khawih pel sawlh chiah khan Lalpan misak Jakoba. Kei leh nangmah mihring i buana i hneh ta tiin hming thar i sa rel a, Pathian Lalpa, Pathian thu thu a kaihhruai kil kawi thei Jakob-a a lo ni ta, Lalpa fakin awm rawh se. Amen. He ram hi nang pawh kei pawh ram tina u leh naute Lalpan min hruai thlen a tum. Eng chhungkaw buai rum rum thin a hmang khan Lalpan i thinlung servun hmawr tan nawn sak leh che duh a. Tuarna leh thihna hmangin eizawnna kawng a tluan theih miah lohna hmang khan Lalpa chuan a buan a buan a buan che a, khawih pel sawh che a tum a ni. Pathian hian ringtute hi min tihsak a tum lo, min chawimawi a tum lo. Tuarna avang leh harsatna avang leh kan chunga vanduahna leh kan duhthlan nia loh thih mang an lusunna hetiang Zabawk lui kama Lalpana min buan lai hian Lalpa ka tlawm ta i ti i ti mi ti rawh. I thil tih theihna hi A takin ka lo la ring ngai lo va, i thil tih theihna aiah ka chakna ka theihna ka lo ring rei tawh em a, i finna leh i finna leh i ropui nan keimah lama ve intihna ka lo hmachhuan rei tawh em a. Tunah chuan heng ka chunga thil duhawm lo tak tak hmang hian min khawih pel sawlh i tum mek a, ka tarpi tawh lo vang, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se i ti thei tawh ang u. Chu chuan Lalpa kan chunga lawmna a ni. Jakoba chu zan khat chauh, zan khua chauh a buan ngai Jakoba a ni a. Jakoba lo chak lo ve leh a Pathian laka lo tlawm chiah khan Pathianin amah hnehtu Jakoba a puang ta a. Jakoba chu dam chhunga ngai awh leh tawh lo Jakoba. Mi ang lo, Pathian rinchhan lo thei lo, Pathian mamawh lo thei lo, englai pawha engkim ti thei Pathian mamawh reng turin Lalpan a lo khawih pelh sawlh ta a. Jakob-a kha a dam chhung khan a dam ta lo. Thlarau tawng a nia. Jakob-a kha a dam loh ve leh Lalpa a dam ta a. Jakob-a kha Jakob-a tan a dam chhung zawng a dam lo a, Jakob-a kha ama tan a chak chhung chuan Jakob-a kha mi chak lo a ni a. Pathian thil tih theihna rinchhan lo thei lo a Lalpan an tih tlawm meuh chuan Pathianin Mi chak nakina thlarau lama malsawmna nu leh pa ni turin Lalpa Pathian chuan ama tisa mizia hmasial dawt sawi hmang mahni tlang hma ringawt uma hmasialna kha Jakopa nihna kha Zabawk lui kamah khan a thlauh ta, Zabawk lui kaiah khan hlih thlak sakin a awm ta a. Jakoba chu a dam chhungin a ke bai ta a, ngai awh leh tawh lo Jakoba. Chu rawn chu kei pawh Lalpa Pathianin kum sawm chhung vel training min lo pe a, min khawih min lo khawih pelh sawlh a tum thin a. Tunah erawh chuan Pathian khawih pelh sawlh tawh Lalawmpuia ngai awh leh tawh lo, dam chhunga ngai awh leh tawh lo turin kei pawh Vuak bai ke bai khawi pelh sawlh ka lo nih tak chin. U leh nau thian leh len leh then leh rual kohhran ho tana a kila lung tangkai Lalpan min nih tir ve thei chauh. Sangha man chhung zawng kha chuan Petera khan mihring man tlakah Lalpan a la ngai lo va. Amah leh amah a inman chiah a, Krista lo a engmah a tih thei lo zia Petera'n a inhmuhchhuah chiah khan tuna chinah chuan sangha ni loin mihring i man tawh ang tiin Lal Isua Krista khan Petera kha kawr thar, taikil thar, thlarau rawngbawlna tak tak thawk tlakah a lo ngai ta. Heng nunram te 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 hi zanin chu kan sawi ang a. Ringtute hi minung kan ni a, rilṭam thei kan ni a, tuiha thei kan ni. Kar khat chhung emaw, thla khat chhung emaw chaw han ngei ta ila, a thla hnih pawh ti teh ang. Chawi miah lovin han awm ta ila, kan hma bak chu Chauchhiat mut zawi der a ni ang. Engmah kan ti thei lo vang. An tha leh zung lo chuai anga chutiang kan awm rei phei chuan rilṭam chau a thih let der a ni mai. Kan tisa lam chaw chu tuk zana kan bar thin chaw leh chawhmeh a ni a. Kan thinlung chaw erawh chu Setana duh zawng, Pathian lawm lo zawng, music, thu leh hla ngaihthlak a, van lam rim ngam lo sawi sawi a ni leng a sawi. Pathian duh lo zawng thil tih, Pathian duh lo zawnga sum hmu, ril sakha tak pu a ni lehna zankhua. Chu chu kan thinlung chaw a ni. Kan thlarau lam chaw erawh chu a tam thei ang ber a, tawngtai a, a zing thei ang ber a, Pathian lehkhabu thianghlim chhiar melh melh inkhawm te pawh a ni tho ang. Mahse ring tam ber chuan tunlaiin thlarau lam chaw tawngtai Bible chhiar aiin kan tisa chaw mai ni loin kan thinlung chaw Setana rimnam, meidil rimnam, Sodom rimnam kan ei nasa ta em em mai a, kan ei kan ei a, kan in khawlh khawlh a. In thala rual tam tak phei chuan Seol an pan ruih ruih mek a. Nu leh pa tam tak pawh dam chhung khawsak lungkhamna ringawt chaw eiin thlarau lam chaw tak hlut thei tawh lovin kan tu leh kan faten nupui pasal hausa, makpa tha, nupui tha hausa kam ding an neih loh kan hlau va, hna tha hnamawm an hmuh loh hlauin ram pawlah te kan intir dawr dawr a. Sum zawn leh hnathawh kha kan hnual sual lo kan tih tur mahse Bible in Ephesi bungain bunga changain duham chu milem bia milem biakna a ni ti a, milem bia ten Pathian ram an luah an luah dawn lo tih sawi bawk a. Pathian aw hre thei tawh lo. Pathian aw hre ngai tawh reng reng lo a kum tam tak lo piang thar tawh rawng lo bawl tawh ringtu lo ni tawh. Kan ramah hian a mak a mak an tam tawh a. Chung zawng zawng chu Abrahama kha Lalpa Pathianin a biak thin a ni a, mahse a biak ve loh Lota leh Sari a hruai tel a, a biak ve ngai loh a thinlung Sari kha Abrahama khan Pathian aiin a lo Pathian avang khan an inchhungah Sari remruatna in bawinu Hagari fa khan Aw an nufa khan Hagari nen fa nei thei lo Sari kha a tla pha a, a an pha thinrim pha. Chu tak chu mihring remruatin tisa duh zawngin anmahni mihring remhriatna leh duh zawngin an nun an chhungkua kha a lo an lo kal ta a. Khata tang chiah khan Pathian aw a hre ngai tawh lo a, kum 13 ngawt Pathian aw hre loin han awm ta nia, Abrahama khawr dan tur zia kha aw vawiin tlai pawh ka ngaihtuah. Chumi in enge an tir kan tih chuan thlarau lamah chuan i thinlung duh zawnga i nun rei tawh lutuk avang khan Pathianin a be peih tawh lo che. I tisa mi zia kha i hlimpui lutuk a, i tisa mi zia lawta i thinlung duh zawng sari kha i tleipui rei tawh em a, Lalpan biak tlak a ngai tawh lo che a nih kha. Kan pianpui mihring lawta kan tisa duh dan sari hei hi Lalpan a be ve ngai lo va. A biak zawk thin chu kan thlarauah Lalpa hian min bia ringtute piangtharte hi kan thlarau Abrahama Lalpan a biak thin kha Pathian rawl lovin bawinu kha a nupui Sari remruanin an pawl ngawt a, fa chu hring mai. Mahse, Sari remruanna, tisa duh zawng remruanna Lalpa biak ve loh Abrahama thinlung Abrahama khan Pathian rawl lovin a nupui thu ang khan Hagari chuan pawl tlat mai a, fan han nei ta cheng a. Fa nei thei lo Sari khan thinrim man a hmang ta, rum phah nan a hmang ta a, fa rawn nei Hagari khan fa nei thei lo a pi hmuhsit nan nuihzah nan a hmang ta a, chu tak chu an chhungkaw lo buaina bul kha a ni. Ringtute piang thar tawh rawngbawltute hi tisa duh zawnga kan nun kan nun chuan thlarau lamah kan ro telh telh a, malsawmna awm tawh lo a. Zawn ang khan kan chenpuite thleng hian buai kan buai phah thin. Kan rawngbawlpuite thleng in an tuar, kan chenpuite thleng hian an tawrh phah thin. Ringtu piang thar tawh, thlarau dang a awm tawh lo a tisa duh zawng, sari remrua tisa duh zawng a awm awm. Lota leh sari tisa duh dan tisa mi zia ina ringtu rawngbawltu a kaihhruai rih tawh lutuk chuan an chenpuite thleng pawn an tawrh phah Pathian vuakna, Pathian thununna hei hi hre thar leh ang u. Kan ringtu nunah hian a pawimawh lutuk. Tin. Psalm 33 chang 18 chang 19, Hei hi tunlai hian pawimawh ka ti thar thut mai a, ngai teh, Lalpa mit chu amah ṭhihtute chungah chuan a fu reng ṭhin a, a ngil neihna beiseitute chungah chuan an nunna thihna laka chhanhim tur leh ṭam tlaka anmahni tung nung turin. A va ropui em? Ṭam tlaka anmahni tung nung turin tunlaia khawvel puma thlarau lama ṭam tlak nasat zia kan hria. Kohhran in a tuar a, kohhran a lang a, ringtu nun tam ber a lang tawh. Hmanah chuan Lalpa min tawngtai tir rawh kan ti a, Lalpa min tawngtai tir mai. Lalpa min thawhsak rawh aw, Lalpa min tichak rawh aw kan ti a, tunah chuan mahni intihchak a ngai tawh. Lalpa min tuai thar rawh aw, niminah chuan kan ti a, vawiinah chuan khawnge kan intuai thar teng tih a ngai ta. Thu a inthlak tawh. Hun a inthlak ang bawkin thu a inthlak ta a nih chu. Niminah chuan hmanah chuan a sak a sak a thluk Lalpan a la pawm a, a thluk in kan kal a, vawilah chuan a thu a hla thu kha ka nun leh i nunah khan Lalpan hlenchhuah a hmuh rah a duh tawh. Hmanah chuan Lalpa min ti chak rawh kan ti a, tunah chuan an thei tawh loh. Khawnge Lalpa kan inti chak teh ang tih a ngai tawh. Ti kha ti zawng khan kan man thiamin ka ring. Helai tak hi a pawimawh. Unaupa min lo tawngtai sak rawh. Thiani min lo tawngtai teh. Pur chawk ringawt. Kutdawh rilru ringawt ringtu, kutdawh rilru ringawt pu ringtu leh rawngbawltute tan chuan he thlarau ṭam tlak hunah hian nun khawchhuahna tur a awm ta lo. Nangmah kha lo ṭawngṭai hmasa phawt la, Lalpan i ṭawngṭaina kha rimtui a tih hunah Pathian awi hriang. Beidawng ṭhak khawpin Zawna bung hnih thua Ghana khua inleihna uaiin a daih tawh lo a, a ruah vek chauh khan Lal Isua a che. Bel ruak hma, bel a ruah hma loh chuan Lal Isua'n thil tih theihna a tarlang duh lo. I thinlung kha Lalpa Pathian hmaah tui angin lo lo lei bawp fai kel la. Tawngtai urhsunna nen chawngei tawngtaina nen i thinlung bel kha lo lei ruak vek la, lo bun ruak vek la, Pathian a awi hriat lo tak a. Hmanah chuan rei lo te kan tawngtai pawn Pathian aw kan hre thin. Vawilah chuan A bei a beih fe. Hna tul kalsan phal. Sum kan hmuhna tur kan hlawh phahna tur ang thil chan ngam chan phal te tan lo chuan Thlarau Thianghlim siam tharna malsawmna awm tawh lo a, Pathian aw hriat chi ni tawh lo. Pathian chi a leng thin. Pathian ngenna beiseitu chung lama rilru len thin. Chutiang ringtu, chutiang rawngbawltute chu he ṭam kumah pawh hian Lalpan a tung nung thin, a tung nung zel ang. Hun tha lovah an mualpho lovang a, ṭam kumah te pawh an puar ang. Tunah hian hun tha lo kan tawng ta ti rawh u. Zirtirna dik ngaithla peih tawh lo. Cell phone a van lam rim lam lo, thlarau lam nun chawm miah lo, ngaihthlak chakna hri leng ang hian a leng nasa hle mai ti rawh u. Phone a kan thil ngaihthlak duh zawng, kan ngaihthlak chak zawng te hi van lam hawi lo, kan thlarau lam nun chawm miah lo mi tam zawk chuan kan awm ta, kan keipui ta. Chutiang ho hmabak chu boral tura hnung tawlh leh a ni. Pathian Hebrai ziakah ka mi fel chu a hnung tawlh chuan amah lawmna reng ka nei lo ang ti tlat. Rengtu hnung tawlh thin, rawngbawltu hnung tawlh zel te lakah Thlarau Thianghlim a che ngai tawh lo a, a tawpah Thlarau Thianghlim tih mih tih vui hlawm tak a ni. Khawngaihna Thlarau tivui chu a ti. Khawngaihna Thlarau tivuitu chu engtianga nasa hrem zia nge a ni ang? Hebrai lehkhathawnah kan hmu. Vawilah Thlarau Thianghlim ti lungngai mai ni lo, ti vui mai ni lo, Thlarau Thianghlim ti mit leh ta an hmel en reng reng pawh a, bei ti dawng ngawih ngawih ta ti chhuak an va tam ta em. Zailah hian Thlarau a piang tawh, van khua leh tui ni tawh, chi che thei lo, Pathian chu nung reng leh awm reng a piang thar, Petera chuan khat bungkhat changa 23 a piang tawh i ni ngat a. Tisa dana i awm leh a, tisa lam thil ringawt i u mai duh anih chuan i hma bak chu thih a ni mai, thlarau thihna. Tisa dana awm te chuan tisa lam thil te an duh thin. Rawngbu riat changa thlarau dana awm te erawh chuan thlarau lam thil te an duh thin. Chang rawkah tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a. Thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. A va pawimawh em? Tirhkoh Paula thusawi hi. Khawvel ropuina leh mawina chu a la inhawng reng. Lota nupui chauh khan khawvel Sodom mawina leh ropuina kha A thih pah, a thih pui dawn lo, a thih pui dawn lo, a thih phah lo vang. Jema pawn, Jema pawn tirhkoh pawl a rei tak a zui hnuin tunlai khawvel lawmna leh ropuina leh sanna leh hlauhna a ir leh ta a. Thessalonika khua tirhkoh Paula chu a kal bosan ta vang vang a nih kha, Paula rilru dat zia te kha. Tunlai khawvel a ngainat avangin Dema chuan Thessalonika khua bi kalsan ta. Paul a lungchhiat dan tur zia kha. Tu pawh lei lehna kut nghat tawh zet a, hnunglam hawi kir leh chu ka mi ni tlak a ni lo. He thu hi la ding reng a ding zel ang. Unau duh tak. Pawlawhna leh tih ve mai maina palzutna lam nulna ho lam taka Pathian biaka, ho lam taka tawngtaia, ho lam taka zing tawngtaia kal ve a, dan ang leka a tlang tla tawk leka kohhrana inhman te. Pathian ṭihna nei miah lo, Thlarau Thianghlim hruai ni miah si lo a, phur chak apiang a, khuang hnih hlain kan hla tui zawng rawn vuak a sak apiang a, a rau ber ang zia zanga lam vut vut hetiang lam hi Thlarau lamah malsawmna hlawhna pakhat mah a awm tawh lo. Khuang a chawlh rualin, zai tawp rualin ngai aw leh ui ama lu lama kir leh tih kha an chan a ni tawh mai. Tunah pawh hian kan kohhranah crusade an nei tluk tluk. Rawngbawltu te ah hian sawisel tur ka hre lo, an ropui an tha an inpen a ropui lutuk. Mahse, vawiina lo leng bulah te pawh ka sawi min zawt a, an inpen a ropui ka ti. Kohhran pawh sawmawm te kan sawm e, mahse hei hi lo hre reuh. An ri vut vut ang a, rawngbawltute an rawn hawng leh ang a, he boruak phone vut vut hi a hniam leh ruai ruai ang a, a mit duak dawn, a mit duk ang. Engvang nge? Hun hian min nang ching tawh a, hun hian min sil tawh a. Hun hian a keng tel tawh tlat. A hut hut revival. Haw haw kha lam boruak kha. Tuipui sen kam atanga Kanan ram thlen hma boruak kha. Israel fate kha. An lungkham em em. Lu ve a thlen hlan an nghah hlel em em ram tiam Kanan ram sawi leh hnute tui luanna ram kha thlen an inrin teh lu nen thleng ta lo kha a tam zawk an nih kha kum 38 ringawt an tluk hlum hma lo kha chuan Lalpa Pathianin Kanan ram lut tlak Kanan rama a hruai lut tlak tur kha Lalpa Pathianin a hria a select Hei hi pawimawh lutuk tunah pawh hian Mathai bu 24 chang 14 a sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh chu tlem te an ni tih ah khan Pathian hian a duh duh a duat bik a hmangaih bik a duhsak bik vanram lut tur hi a mimal a mimalin khawtin kohhran tin ah a rawn select a rawn thlang ngheuh ngheuh dawn lam a ni lo. Vanram a lut tlak a, Pathian thlan zinga tel tura inserh thianghlim a Pathian nena leng duna anmahni hnatul pawh kalsan phal khawp a, tisa lama an hlawhna tur vui liam phal a. Lalpa Pathian pawla Pathian biak ei tum a, chhung chhunga nupa pa a thian zahawm a, a kohhran committee ang pawhin mimal pawhin chutianga Pathian hma inleihbu a insengso a man pe ngam tak tak te tan chauh van khawpui khi luh a ni dawn ta. Nuamsa takin, hahdam takin, bawp khawkherin thu thluang chungin Pathian ram chu kan lut tur reng a ni tih hi khawiah a inziak lo. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ram chu kan lut tur reng a ni tirhkoh ten min lo ziah sak a. Tu pawh in mi zui duh chuan nitin a kraws pui mi zui rawh se. Nitin a kraws puiin Lal Isua Krista chuan thingkawkalh kraws kha kan tan a lo pu a, min lo put sak a. Nang leh kena kan put tur chu thingkawkalh kraws a ni tawh lo. Thlarau Thianghlim avanga i chan tul chan i phal miah loh i chan phal zelna kha Pathian ropuina tura i ui em em i phal loh i mihring felna leh pian ken theihna kha mi i hlih thlak phalna kha Kalpui ngai ngawih ngawih la thei chhum chhiam in bak ber te khatiang kha tanpui tul tihna riau i nei a, i pawisa in ina i silfem thleng a tuamhlawm tulna i rilru a lo awm a, i phal miah lo a ui chung chung a. Ka mite ni vanga tuisik no khat lek pawh pe chu ka chunga ti in niang tih kha ui chung chunga pe te mahni nawmsakna tur tlansan phal a, mahni taksa, mahni rilru, mahni hriselna pawna a tawrh tur khawp a, Bethel-ah fianrialah Pathian ropuina tur leh keimahni thlarau lama siam thar kan awmna tura inpe phal te, khatiang inpek phal nun kha mahni kraws, mahni hrehawm pawisa lovin a ti. Dik tak chuan tunah hi chuan mahni hrehawm hi kan pawisa em a ni, kan pawisa lutuk tawh. Mahni hrehawm kan pawisa lutuk khi a nuam lam, a hahdam lam. Kan um ta em mai hi kan chet sual mekna, kan chet sual zelna tur a ni. Tlem lai pawh khan nu panga vel chu thlarau thianghlim a chang miah lo a nia, an tih tur ka hrilh a, min rawn fawh leh ngei ngei ro aw ka ti a, aw le an ti. Vawiin thleng hian an thawm awm tawh lo, an puitlin lo a ni mai. Pawi ka ti lutuk. Thlarau Thianghlim hi kal pah chi a ni tawh lo a, a hlawm lutuk tawh dawn. Pathian thu pawh hi duh ang ang a, pawhfana, hmel dang lam tlanga Petera ang mai a, Mosia thu duh bawk, Elija thu duh bawk, Lal Isua thu duh bawk. Zawl thu puan hi thi a tha a dik a dik ka pawm. Dan thu pawh Sinai tlang dan Mosia dan pawh ka pawm Vanram ka luhpui dawn. Zawl i thupuan pawh Vanram ka luhpui dawn. Lal Isua thusawi pawh khatiang a dan thu leh zawl thupuan cross thu chawhpawlh vek hram kawp vek mumal lo. Tawngvai Petera. Lalpa i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Elija tan pakhat a tih zat zat kha bawk te. Va lamin, Hei hi ka fapa duh tak a ni. Ka fapa duh tak ka lo mai em em chu ni, a ti mai lo. Ama thu ngai rawh u. Sinai tlang dan leh Mosia dan leh Ro leh suh tih zawng zawng leh thutung lui zawl neih zawng zawng in sim ro sim ro ti a, an sim hlen theih loh. Chu zawl nei thuthlung leh zawl nei thupuan leh dan thu Lal Isua Krista ah tih famkim in hlen chhuin a awm a ni tih hi hmel danglam a tlangin a a rawn entir lai a, Petera ang mai a chiang kuang lo. Vanram luhna khawp Pathian thu, Vanram luhna tling awm sun, Kraws thu thuhrilh a tha khen ve thu, tha ti pawm bawk. Thuthlung hlui, Inserh thianghlimna zawng zawng atanga van kai tu, van kai, vanram, thil tha tih hmanga vanram kai pawh, Amen. Zawl nei tena sim ro an tih ringawt avanga vanram kai tum bawk. Khatiang ringtute pawh kan ramah hian an awm ta nuk mai. An chana cross chhinchhiahna awm te chu a lo kal zel a, kawng an bo ve lo. Pipu tuikhur hi a fai a, dawt te, rin a inhriat siakna la kal te pawh kha tlang an lo liam a, ngaw ah an liam ta a, ni in a chhun pha ta lo. Mi ngaia kawng dik ni awm taka lang a tawp erawh boral na ni si a awm. Korin thawlkhat bu khat chuan 18 boral mek te tan thuthlung pakhat chauh cross thu. Thawhfing mu 12 chuan 14 ah mi ngaia kawng dik ni awm taka lang a tawp erawh boral na ni si a awm a ti. Sawi tur a tam lutuk. Unaute u. Zailah hian Min hrethiam lo, keimah thu a tam em a, ka thliar hrang a, ka thlifim hlei thei lo va ti hian a hahdam zawngin kan sawi a. Tin, engkim vawi khat hre vek mah ula, Lalpan Aigupta ram atanga mite a chhan chhuah a, chumi hnuin a ring lo te chu a tih boral zia kha hriat nawn tir cheu ka duh a ni. Milulul ho, Phunchiar ho, Aigupta ram ngai reng mai, Aigupta ram sabel ringawt a lungleng khatiang ho khan an tum ram kha an rawn thleng lo vai vai khawp a, a pawi ta, a pawi ta. Tin, hei i hre rawh, rin hnuah te chuan hun khir tak te a lo awm ang. Mahni inhmangaih te, tangka ngainatu te, intive te, chapo te, Pathian sawichhetu te, nu leh pa thu awi lo te, lawmna chang hre lo te, thianghlim lo te, hmangaihna pianpui nei lo te, huaikawm bawl te, hektu te, insum thei lo te, mikawlh sen te, tha duh hauh lo te, vervek te, thunu dawn lo te, ingaihlu te, Pathian hmangaih ai mahni lawmna mai hmangaih zawktu te an ni dawn si. Hetiang mi vanduai ho hi khawvel ram zau zawk chu sawi loh Kristian ram Mizoramah pawh hian an chhuak mek, an rawn chhuak dawn chauh. Kan hma bak hi tisa lam mai nalun thlarau lamah pawh a sawp rawp tial tial ang. Pathian duh tak tak rinna humhim a, thlarau thianghlim tih vui hlau tih mi hlau kan tlem tial tial dawn. He thlarau a channa hi Josefa Lalpan Aigupta rama buh sem tura a rinchhuah tir lai hun ang chiah khan Aigupta lai Aigupta rama chama tlak lai pawh khan Kanaan ram a pa Jakoba te awmna ah khan Aigupta in cham a chan a sa hlei hlei Aigupta pawh na mai lo turu lutuk. Tunah pawh khawvelah Thlarau ṭam hi a tla zel a tla zel ang a, he ṭam tlak lai denchhen hian hmelma thimlal boruak kal leh he khawvel thiam lo chu tawh Pathian la hruihruai te hian ringtu te a tam thei ang ber min hawi kir tir leh a, min sawp chhiat vek a, kan rilru kan thlarau kan ngaihtuahna zawng zawng mit tih del a, beidawnna rilru hnualna mahni inkhawngaihna, pawisak neih lohna, engkim ngai neihna, Pathian thu leh thlarau lam thil pawh palzam miah miah duhna, kalpah mai mai duhna, chutiang rilru pu chu kan pung zel dawn, hei hi kan hma bakah a rapthlak a pawi lutuk. Kohhran thalai te, pavalai te, nu ho te, a kohhran hrim hrim hmelmaina min beih min beih dan te hi e ngun takin lo en ang aw, i lo chik ang aw. Thil tha ve tak hmang hian min bei min bei tawh asin. Kalphung pangngai reng Pathianna. Dan pangngai ringawt program duan sa tih hlawhtlin zel tih hlawhtlin zel a, thlarau hriak thar leh thlarau tuina thar awm tawh miah si lo a, ngaihthla em em chunga Pathian tih lawm tuma thil tha tih hmanga sakhuana tlang atanga vanram kai inring vanram kai tum hunah kan pung ta mek. Hei hian ka lung a ti chhia. Thlarau mitin hei hi lo en lo, thlarau tarmit khan thinlung mi tih var in nei kha a lung chhiat thlak in ti ve. Kalphung pangngai reng phenah dan ang lek a tlang ta tawk mit a rawngbawlna Heng zawng zawng hi hmelma inver kher taka Kohhran ho dawidim a phul mek a ni. Kan kil tui ta hle mai. Zu leh sa leh corruption leh tualthah leh rukru leh hur chauh hi ni lo. Thil tha ve Pathian thu phenah, Bible phenah hian, tawng hria loh phenah hian, miracle phenah hian, deliverance phenah hian, healing phenah hian a dia mamna in Eden huana zei taka Evi leh Adama te a rawn bum thluk ang khan kum saruk chuang bum hna lo thawk hian Khawvel ni tlai tel tel a, taktik an thlak thiam tel tel e. A va lungchhiat thlakin a va thinrim thlak em ti ro. Unau te u, Pathian zah lo lam thusawi mai mai chu hawisan thin ang che. Chutiang mite chu Pathian ngaihsak lohna lamah an nasa lehzual ang a, an thusawi pawh chuan pan thei angin a ei zel ang. Hengte hi an lo chhuak tuk tuk a, nuihsantu an lo chhuak mek. Pathian awm ring lo pawn pung dawn chauh. Setana hnena inthawi, mihring thisen hmang leh a thisen hmang inthawi te pawh an pung zel. Mahse zana ka sawi duh chu Setanik leh Pathian awm ring lo te hi Pathian thu a counselling kei chuan mamawh ka ti lo. Pathian awm ring lo leh Setanik te ho hi leh pianthar duh miah lohna hmanga Setanan a ban beh te ruihhlo pawh a tana chhuah tumna tak tak nei lo leh. Hemi drugs suffer-na paltlang hlauh tlatna hmanga Thlarau Thianghlim siamthatna dawng tlak khawpa he suffer hlawk hlawkna paltlang duh miah lohna leh paltlang hreh tlatna mah mahni inkhawngaihna atanga ruihhlo tih zela seawl a liam. Chutiang hmang chuan hmelmah hian hem hi a thlak na telh telh a thlak thiam telh telh. Bumtu, hmelmah ruh hmang, rutu, tichhetu, tihlumtu, zawn a bung sawmtlang sawma sawi kha. Kan ngaihtuahna, kan ngaihtuahna kan duh zawng, kan mit chak zawng, kan thil ngaihthlak duh zawng, kan ngaihthlak chak zawng, hetiang hmang hian ruh hmang Setana hian ringtu tam tak hi a va ru hnem ta em, cher cher mai a rapthlak a nia. Chuvangin unaute u, Zailah chuan A ve lek a thuar tham. Angreng kalpah lamnul palzut khatiang ang chi kha chu sual hnathawh vek Setana atang a lo chhuak. A tak ram hmu lo tur, van kalan thleng lo tur zia rang. Chatuan a mei mit lo a tla leh a thialna, na tuar reng reng a rum chatuanna. Kailawn tha tak a ni. Chuvang chuan in taksa ah khan in taksa khawvel tukverh kha lo khar zim telh telh ula, in khar pui hmak hunah van lamin Thlarau Thianghlim malsawmna leh siam tharna a rawn thlen ang cheu. Abrahama fapa Isaka khan a nu hnute hnek a bansan chiah khan a ni la lah khan Abrahaman a puipa te nen ruai ropui tak an chheh vut vut an lam a nih kha. Khawvel thil i tleipui thin, Pathian thu aia khawvel thunthu tih ti, thlarau lam thil aia tisa lam thil ringawt, tisa lama i hlawhna tur, i nawmsakna tur, i dinchanna tur khatiang ringawt i hawisan phal hunah Pathianin van lam thlarau lam ruai a rawn chhehsak ang che, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvangin, tlute tan chuan kan Pathian hi ṭih bai awm a, i ngaihvenin Pathian lamah intiharh thar a, Pathian lamah chak thar turin a man i pe ila, inseng chho ila. Ka hnun awl tam thei ang ber Bible chhiarna leh ṭawngṭai nan kan hman a. Mahni leh mahni inchhung a mahni invei a, khawvel ropuina leh mawina hnuchhawn zel hnuchhawn zel a. Mahni leh mahni inchhum chunga ṭhingṭhi a, Pathian hmaa inleihbaw phal, Pathian tana inleihbaw duh dan pangngai ringawt duh tawh lo va, kalphung pangngai per rawk a, Thlarau Thianghlim malsawmna leh siam that a ngai a, a man pe phal te tan chuan Thlarau lama damna, Thlarau lama thawvenna malsawmna keimahni chenpui te ngei tan pawh tisa lam thlenga malsawmna, Thlarau lama zalenna, Thlarau Thianghlim zalenna chhungkua, Thlarau Thianghlim ngampatna chhungkua, Thlarau Thianghlim in lalna leh thureina a chan lehna kohhran ka lo ni ang. Heng thu hi Zanan unaute u a takin nunpui turin inbuatsaih ila. Kan thu ngaihthlak hian kan thinlung tisa mizia ei ral sela, thlarauah kan tui hal thar a. He hun tha lo leh hun khirh, thlarau lama tluk hlum, thlarau lama thih puk pukna thlen mek lai hian i hun i neih sum, i taksa, i hun awl, i tha leh zing i ngaihtuahna kha lal ber hmaah lo sawh kel a, inseng chhoin Thlarau Thianghlim hmaah lo inbun ruak ang che tiin kan insawm a ni e. Lalpan a thute malmi sawmsak rawh se. Amen.